ole Saltangte THIAN chanela kalau lom le vek chewani pathian suaina le enkol na zara hun tha hun duam kan la nei zela alomom hle maya chumi rual chuanin kan channel te minlo ngai lut saka sarmon kan da te pathian thuwa kan in pol tlan za theina tura ta na fin na le sian na pathian min pe kang to zela thu kan puan chuate Tisa le Thlarau hlok puina na minlo man sak thina wangin kalom hle maya pathian in remati ni chuan heya chang tlung zawka kal chho zel te po kan tumanga tiang chuanin tuan pathian ni liam ta khan upasi chung moi ne na tangin pathian thu cha kan ngai tha tiang chuanin pathian ni lom Tura hian ani ne na tang bukin pathian thu cha ngai tha kan tum le don ani Tisuanin bul kan tran chho ek chawania ma kan son chho ve zel Tura te po kan ngaya in be sei te po kan phalo viu te pon kan ringa amai ro chu pathian rin chana ke kan pen zel thina Tura tan le kan kal da na te le hun kan man da na te indu khoplo au mani chuan comment lama te ai tha zawk ruam han na te miron nei pui zela kha hi kan tua request kan petang meu chuni ti chuanin hei zanina po hian pathian thu cha ro pui tang mai soi te po tum le don tai la pathian thu ro pui sa anung sa tiang chuanin ke ni ava soya wanga nung anilawa pathian thu hi anunga thila ti theia khan dai siam ton engai pon a riam zawka ru tu ale thling phel sang khopin a chhun the ni ti min silangin zanina po hian kan thu soite a fam kim mo fam kim lo ani poin tharawin kan thin lunga min kal tlang sela ka du tang mewa kan mit le bengte kristalama zanina hian atharin kan ni bo sai thar le ka kan du tang mewani yang pori se pathian thu thiang lim siarin ngai tha ang chronicles patni na bung sari chang sawm Pali na thui kan chiarange chronicles patni na bung sari chang sawm Pali na atangin kaming pu kami ta chuan in ngai tloma an trung traya min zona anom dan sual ten hoisan chuan vana tangin kalau ngai thanga an sual te ka ngai damanga an ram chu ka tidam leang an sual te ka ngai damanga an ram chu ka tidam leang chronicles vek bung hi chronicles vek banhina bung som paruk chang kuana hi kan share lenge bung som paruk chang kuana chronicles alamaril rudik tak pu ta chunga achak zia tilang turin khovel zawng chunga lalpa mitchu aleng roi thin ani a thlak takin thil iti ani hi tuna china chuan dawi nei reng tuang atia tuna china chuan dawi nei reng tuang atia lalpana thu kan siarte kan zatan tharawin malsawm saklero se amen pathian he na tong trayang lalpa kan pathian min mangai tu i khongai malsawm na enkol na duom tang mai tun hun thlengin kan chunga ilan tira i malsawm na kan don tele min enkol na te hi chiar sian rual ani lovani kan fel lo chung le ilam kan hnai lo chung poin kan tan ni angin yeng fawa kan ma min hruai saka kan hnu min dal saka kan mhel ma te min hne saka hnam ro pui tang le turin nang min buat saya ram min pe a chute chung po chuan kan ta ni than na lalpa kan shafia phak lo fo thina ni i than na le min buat sai na te min kal tlang na thu te hi athara zoram mi puiten kan shiat fia zel thena turin
kan thin lunga tharawin min chun jom sakla thu soi fola kan du tang meu nevani ti chuan zanina po I thu puan chole kan tumani a mishing fin na le shian na chuan eng chen ma kan thleng dong lawani ti hi ka reng ani nima sel nang ma ring chanin zoram mi puite lalpa lo ngai thatu zawng ten ko ka leli kaltlangin Tisa le Thlarau Damna har tharna an saltana ta lo chua theina Tura tan nangin siang min thi sakang che engkim iro pinani se kan lalpa du taki suwa Krista hengin kan dile amen ole zanila kan thupuya tan chuan pani te kan thlang ve dewa amaro chu apani na zoki kan thupui ni sela atha ange kan thupuya tan chuan kan ram le hnam damna Tura Pawimawh Pali te kan ram le hnam damna Tura ta na Pawimawh Pali te tini dona ni ole hei zo fa te tin hun kan soi fawa lalpan ram kan nei lova kan pi le pu te atangin mi zo te hi kan in suina tlang puya chu chinlung chuak kan ni ti kha ani deuh pera chinlung chu khoya nge oma ti hanin zo tila kho chak kan tin zon deuh veka amai ro chu om na mun tak le chu chinlunga chu khoya tang nge om ti evidence ro chu chiam taka han phor thei le han so thei kan om len chuang lova mumal lo takin om zenei taksin lalpan zorma hian zofa te min shuai lu ta ni ti achiang rengani ti chuan kan ram le nam badam theina Tura ta na pathia nina thu min hu chia le nam Israel tinge pok pathia nina namang le an ram bi kate chutiang chuan na satakin mal alo som thina an nam te po alo soi moi thina ni nima sela an ramin malsawm na an don theina Tura tan le Tisa le Thlarau Damna an chan theina Tura tan te nam ro pui an ni theina Tura tan khanin aman an pe ve pokani tiang chuanin pathian an tri angai phota apakhan na chuan apani na chuan pathian in thuwa thun puya chu thuwa thun puya chu an zoma an pum angai pokani chu tiang che chuan zo fa te poi ram nei lo kan ni a ma se pathian in min mangai ema ti chuanin kan fa ka ram bumal po nei lovin namang po din chuan na tur mun po nei lovin tiang chuanin kan pi le pu te khan lo vakin anlo vak vai na sa ni ti tiang an soi sual do chu ti chuanin pathian kho ai na le zawng ai na wangin he zoram ruwa ka hian pathianin min shuai lu ta a shuai lu ta ti chuan nam mangin min dina ram min pe pokani he zorama nge hian ni tro zo fa te po hian kan ram kan ti theina le nam anga lalpan min din chuwa a min din chuana ram tia kan soi ve theina chu nima sela nam angin lalpan min din chuwa ka ram min pe khian chana nei ni ti zanina hian ka soi du ne chu war chuan om se nei takin zo fa te lalpan min shuaya min en kola ti chuan om se nei takin lalpan min puat se ni ti kan siat fia kan chui te po angai ni ti chuanin hei then khaten mi zo te hi Israel nam pakhat kan ni tian tia adik na chin te po mang kan hial mi alo a thenin a zentel kan ni e te po an tia adikang apani khan keimani thewa kan soita kan khan min tha tu kan han chue kan background history kan han ena khi ta Asian minora lula nam thin Mongolian an ome an tia ma sela han chuya kan han ti tak taka kalawin person dewa tiang sel chuanin a zentel na line le a Israel na line apoga soidon chon soitur tam em maya a Israel na line a phei chuanin Ephraim ale Manasseh ti te po a omani tiang chuanin kanin chuina le
kha gan chi ke ma nia kan lo in ngai na kha chu eng poni sela ma sela ram min pe tu le nama min din suak tu hian em wanga ram min pe a namanga min din suak nge ani ti la ya kha i apoi mo em ani chu ngai tu na ti thuya tan le in lo ngai tu sun zoma tan thuma kan nei ve ani chu ti chuanin azadina hian kan thu puya kan thlan ta ka khan kan ram le nam damna tura Pawimawh Pali te tiania zanina hian kan ram le nam adam theina tura tan na sa takin kan tong trai thina chonghai ten hei tu huna po ni sela chonghai tong trai ni somli te po kan han ne kan ngai tha alo pui hi ka tia tiang chuanin thu soi tur tam tak ten in ruwa ta speaker thatak tak te tiang chuan ne na tangin pathian thu cha nung tak tak mai kan han ngai tha alo mo em maya he ram le nam adam theina tura ta ne pathian na thoro pui he zawra ma hian alo khen theina tura tan nam ang po kan har chua on theina tura tan hian na sataka tong trai a bei an omani nima sela chung zinga chuan bei lem lo te po kan omanga tiang chuanin chu tiang po ngai sak lem lo te po tam tak kanom ve po kani ma se pathian he thai maya petera le khathona chuan mi then khatin muanga kan ruwa tangin pathian chu thu tiam ko nga chuan muang lo ve tu ma boral do lo mi zong sim tu nang ma ni la ma do the ni zo ke lalpa fagem ro se azadina hian pathian do theina kan chunga he ram le nama pathian do theina ala thleng hi ke chu avan nei thak aro pui katitak set setani pathian do theina le pathian khongai na dong tu le chang tu a min la ruwa zel mai te avaro pui te lul em te ro voini a hian pathian khongai na pathian mangai na te kan soi fo thina aro pui te me mai ma sela chu kan thu soya chuan a soi tu hi kan omem hey putluang te a la than tuang an soi thina ka ril ruwa atlana hle mai a soi tu hi chu min en su te kan tia a dik hle mai a soi tu hi chu min en su kan han tia a soi tu kan en lo suanin a vok pui mi kan enang ten tia fiam thuin a dik khop mai tro a soi tu chu min en su ka thu soi hi te kan han tia a soi tu kan en lo chuan vok pui ka kan en tur ri chuang re a reng lo wani chowang chuan san la po hian kan ram le nam dam na tur a Pawimawh Pali a hi enge ni ta angle chonghai kan tong trai thin aro pui hle ani tro chonghai kan tong trai kan be na sem em yang suanin na satakin kan be kan tia kan in khoma pathian ram thil pe ga thil sang thil tha khoweli na asoi le kan thria dang hi chu kan ti ve hian ka thria ni kan ram Christian hian ma se chu ta chuan pathian alom no vem mi alom na fam kim lo vem mi tia kha zanina hian soi kan tum ani don ani chu mai piala ma chuan chronicles panhina bung som paruk chang kwa a khan alamaril rudik tak pude chunga changsia tilang turin lalpa mitsu khovel zawng songa aleng ruai thin ti kan hmuni a thak takin thil ti ani hi tuna china chuan dawi nei reng to ang atia ti hi karil ruat lana khop mai zanina po hian zoram hian eng tiklai mai po hian do kan nei le mai enge chan kan chun a thak takin kan che ni mai lo mo tero a thak ta kan pi le pu te hu na a kan ram sarkar te po niam kong san te po niam kan ko tang suai tu te po niam a thak ta kan lo che to na wang hian he ram le ham hian do kan nei hi lo ngai ta te po hi ni mai lo mo ngai tua chun zo matan a Pawimawh khop mai ta chuan bung som paruk chang ko na kha zo nei hanania an juda telal asa hena thuwa thlen khani asa kha a thak takin a che ta wangin
pathian nam than le pathian in aruat anam than tian ni thada wangin pathian an chunga thik thu chem em maya asa chu a thlak taka che ta wangin zol nei hanania chuan avazil havani a thlak taka che ta wangin do nei reng tawang voini a hian ke ni poitro eden chul chu kan ni na ti fia tu atan hian a thai ka ria eden wara min tha tu te a thak taka lo khu saka wangin tun theng hian do kan nei reng ani hi kan mi mal nuna kan Christian na hian tro kan mi mal nuna hian do kan nei pha tareng ani hi tro min tha tu te wangin nemo tu nuna po thil ka ti suala wang lalpa lom no zo ke ka pen thila wang hian te po ti la kan soi sual twin ka ring lo ni ma sela chu tiang din huna po lo dingi la Pawimawh ber ne na kan chan zel thena tur man ruwa chu enge ni ta ang tia kha zanina hian kan ngai tua ho tu ra chu ni ta ni do hi kan nei reng don kan hring dam chung hi chuan a ramang po na namang po hian do hi kan nei reng don ani tro chu chu chiang reng ani ma se tam ta hi chu kan at wang po ni kher lo wang thil tha kan du wanga do kan nei te po hi angai ani Zudat nelal asai rohi chuan a thak taka che ta wangin do anei rem tur thu zol nei hanania hian ashila kainia ro sulali suwa Krista wang zokin mo adang lamaki kha dang lam tatlat mai lali suwa Krista wang zokin mel ma se te na ne thei khopin mel ma se te na dongam khopin Krista wang zokin voinia hian sipai huai sen kan lo ni ta ni Krista wang ni ta suan nge una te u zania hian Pawimawh tang le kan ram le nam hian do kan ne mi mal pon do kan ne ya chumi kan he na tura tan chuan nge Pawimawh tang le zanina hian i tong trai kha lo chun som zel ro tong trai hi karon soi sel ava in ngai klom na poi karon soi sel don lova ma se kan tong trai da ni dik chem kan in ngai klom dan hi dik chem pathian kan zon dan kan pe sei dan hi dik chem kanom dan sual kal san silova chutianga nun kan lo man thina wang su ni mai lo mo tia kha zanina hian soi kan tum ani don ani ole apakhan na chuan hei hi ni ka min pu ka mi te suan engtin nge in ngai kloma ti zanina hian he ramle nami pathian naga hian ai ngai klom to kem ami malang point pathian naga hian lo in ngai klom to kem in ngai klom mom zia hi tong daga soi po ngai lem lo mi zo tong hian a fia khom mai in ngai klom chu kan shebek zanina hian u nau te u zo ram mi pui te u kan ramle nam hi ami malang pon chung tin mai hi keimani thawin le ta ila pathian naga hian kan in ngai klom em in ngai klom ai lo in ngai in ngai klom a in sia em zanina hian an in ngai toilet in ngai klom la chuan ken te la nga te mai ni o pathian naga hian i klom na pani ti fiana turatan chuan te khin thu pakhat ka soya in ngai klom la chuan ken te la suai hi ni tu emo in thil alo ti suala ti suan ilaga thil alo ti suala ta suan in ne na ngai dam aron dil sia nang suan e animo ka ngai dam ase ilo ti maya ma se nunglo ka thil aron ti sual le a ta zet suan ani tero ama pon ka ngai dam to chia tu nai chuna thei to lawang onau te win ngai thlom na kan ti hian in ngai dam na te po ya keng tel te po niang tero zanina hian in ngai thlom na soi don chuan soi tu na tam kho mai lalpai tel lo chuan eng ma ti thei ka nei lo
lalpa itel lo suan lalpa tel lo suan eng ma kan ilovani kan ti thei hi sanila hian Pawimawh khop mai hei mi zawng te hian trong kampung ruwa hi kan nga ve to a in ngai tlom sa pau te yom thei kan tia adik in ka ring ma se ngai tlom tak taka suanin a chapau thei lovani chan chin tha lukasia bung ni thu kan en chuan marian in ngai tlom ka tero ti fia tu tan kan soitia lalpa boy nu kani ithuang se din ka chunga thleng ro se avaro puite lulem mari ba ka in ngai tlom hi bai pula hian mutur antam chuang ka ring lovani lalpa boy nu kani ithuang se din ka chunga thleng ro se chu ni troi ngai tlom na dik chu ma ni thuak om ve thei ani ma se ithuang se din ka chunga thleng ro se lalpa fakadom ro se lalpa ithuang se din ka chunga thleng ro se iti theih kha azanina hian lalpan adu eme mani chotiang chilo ti theih ni poin a Pawimawh em le chu pani la chun hei hi ni in ngai tloma an trong traya ti in ngai tloma tel mia alo trong try nei a om ve thei pong ni tro ai in kau sana po e sai ka ring in team si nga te mo irong bol pui te si nga po trong try champion tum nge om ve thei pok ania trong try re wanga to khar wanga a rawh ta via va in ngai te po om theia tam tak chu Thlarau thiang im na thawa wanga rei tak trong try thei te po kan omanga khang kha juk soi sel ani lo mi singa tu batum ve sim ithu ang zeling ka chunga thleng ro se ti chunga trong try na po ni lem lo mo tuemo kan pula kan bian nu te mo kan star te mo nom ta ka wanga trong try thiam min ti se te wanga trong try lu hom ve the ni chu mo emo an ne ra thil kan pe se wangin kan trong try na sam ve la te khan thil te kan an ti kwal ve la mo lalpa afama ke ai chet ani thei lo lalpa te kan an ti kwal vel fo thina trong try ka soi sel ngor ni lo ni azani na hian in ngai tlom na telin kan trong try a Pawimawh se ho safada trong try nei aro pui katia chumi tanga fe em a in ngai tlom boka a trong try la kha pathianin chana cha thlat chan po changani chua trong try na chu bel ma ti zo zai han be tur hian ti thei kan nei lo ati ta chuan nge lo thleng ta kan ti chuna trong try zela ti thei kan nei lo mel ma ti zo zai mian ne tur hian ti sa chu an tlem si chawang chuan ni lam kan lo hoi mai zawk ani tin a trong try ni khatro chotiang chia chuan trong try na kan ti a po hi I thuang zelin ka chunga thleng ro setia mari trong try na le se ho safara trong try na hian mo pathian thin lung hi khroi em mai ni chu chawang chuan in ngai thom chuin zania tang hian lo trong try to la ke nge poi zan tang hian in ngai thom na I thuang zelin ka chunga thleng ro se I lam kan lo hoi mai zo kan I lalpa ti chunga kan trong try hi a Pawimawh tang sep azetani chawang chuan u la tu zanina hian in ngai tlom na nen pathian lo karla pathian ne la lo trong try thin ro ka soita kan khan thilom thei kan an soya kan vela mi ten trong try thiam min ti se kan bulami ten na chu tiang ka tiang chuan kan bulami te le a mi ten min mu ta le min sia ta na chu tiang mi chu ani min ti se ti wang mai me trong try tua lo ni lovin I thuang zelin ka chunga thleng ro se ti chunga in ngai tlom na ne na kan trong try theih a Pawimawh chu pathian ni na bu acha le kan ram le Hnam Damna Tura ta na Pawimawh em te sing mi ani tat mai ni
in ngai tlom na le trong trai na hian kan ram le nam dam theih na tura ta na Pawimawh em mai akeng tel tak mai ni chawang chuan in ngai tlom na nen lo trong trai thi nan che khovel mi ten I trong trai thiam le thiam lo akha te nan chian ron hangani pon poi ti su lalpai ro chuan mo I trong trai dua hlua le dua hlua lo lam I cham ril le ril lo lam khani thin lung thlir tu le en thin tu chuan in ngai tlom na nen I trong trai yam ti zo ka khani aron en zawk chu ni du tok le phota a pathom na chuan in ngai tloma an trong trai a min zona ati in ngai tlom trong trai min zona pathian e san pa va zona ngai mi tro kan pathian ni bau ta yem mi ni lo ve helai hian a tum pera chu enge kan ti chuan ama be seina tak tak ama I trong trai I han thlen na khan e gang in nge be seina I han na ya engang chi nge pathian na khan rin na I nei ti lam hi ko ma zo ko me pathian du na tak tak nei chungin I tiem tia kha a Pawimawh lai ber chu ni chawang chuan in ngai tloman trong trai min zona thin lung taka du na nen azanina hian lo trong trai ro in ngai tlom na nen mo thin lung taka pathian be se du na nen lo trong trai thi nang che chu chuan ram le hnam dam na tura tan Thlarau pui tak min tho sak do na ni nang ma be tu le nang ma sual se te na ron be na zawng te kan vela mi ten min ron be na zawng te mo heng zawng kan hne na tur kong ale pathian ni na kan trong trai na a chan na tura hian Pawimawh em pathum an ni tlat mai ni chu kan ram le hnam dam na tura tan pon chu chu a Pawimawh em bokani a Pali na chuan in ngai tloma an trong trai min zona anom dan suwa ten hoi san chuan zanina hian Pawimawh pera choi hi ni ta ni in ngai tlom chungin I lo trong trai thin lung taka pathian be sei chungin I lo trong trai ma se chu tianga trong trai nuwa po hian mo om dan sual hi kal san hi har ve tak ni tro ma se om dan sual ten hoi san chuan ati zanina hian kan om dan sual kan hoi san si lo chuan kai ngai tlom po lo ti ila ka trong trai hem ve to riêng trong trai ka kal hem ve to kai khom hem ve to ka ti ve to ke ti ve to ko sana poi lo ti ma la a Pawimawh ber om dan sual I hoi san I kal san sila wani chuan kan Bible in tin nge sai anom dan sual ten hoi san chuan an ram chu ka ti dam liang kan ram le nam dam na tura Pawimawh em mai chu pathian du lo zawng pathian lom lo zawng hi kan seve ngatinge Christian ram kan ni sia ko rop a hian kan san em mai le tro chu pathian laga sonom dan suala tling ta phot mai Christian pathian lungbia kan ni chuan corruption a hianin kai nam noi lo ngam turani chu tianga midik chu he ram le nam po hian ama bo bok dam tak soi tu ro mong te ro korop te dor soi te a thil suala thil thar chin thalo tam tak a sual kha atam lu tu klat pathian lom lo zawng kha pathian ne na kan in kar ti fel lo tu le pathian ne kan combination
kan in relationship kan in relate na ti thalo tu om zawng song kha kan hoi sana kan kalsan kan tha ve phalangai ni zanina hian he ramlen nam adam thina tur tan chuan kan trong cha yan mo kan in ngai thom nga in ngai thom chu in kan trong cha thin lung takin pathian du na nen zomin nuwa chuan a Pawimawh pera su kan om dan sual pathian lom lo zawng pathian huwa zawng kan lo ti thin inu pui na sia lo la a inu pui na sia lo la na ilo wi re na thinte I pasal sia lo la na ilo wi re na thinte I bial nu I bial pa sia lo la na ai bial nu bial pa du lo zawng ilo ti thinte mo khang zawng zawng po ka atel vek thayo me pathian du lo zawng an ti hian soi don chuan soi tura tam khop pani tro tuna kan soi singa tel lo po ka tam tak soi tura ma ni ma se zanina hian kan soi vek seng lawang om dan sual lalpa lom lo zawng lalpa du lo zawng lalpan tha ti lo zawng te lalpan huat zawng kan ti lo wat kha zanina hian kan ramle nam damna tura ta na Pawimawh em suni kan om dan sual te hoi sana lalpa ne na ngai thom chu kan trong tha ya thin lung ta lalpa kan dor ani chuan kan trong trai na hian thila lo ti thei to nga kan trong trai na chu cha ni lo om zel to am ti Bible a hian kan thu kan chiar a thu thiang ni ma khana fiem em mai ni kam hing pu ka mi da chuan in ngai thoma an trong trai min zona nom dar sual ten hoi san chuan va na tangin ka lo ngai tha nga an sual te ka ngai da manga an ram chu ka ti dam le nga ti tlat mai ni chowang suan kan sual ngai dam mani thena tu ta na Pawimawh chu om dan sual ani kan om dan sual lalpa lom lo zawng le lalpa du lo zawng ke kan lo pen thina zawng te a kan nu le kan pa kan nu le nau bum the ka lo in ngai na te aru ka khang a kan bial nu kan bial pa kan pasal kan nu pui kan na tho pui te sia lova thil suwa kan lo ti thin kan mi hring pui te kan bum thei mu kan ti lai hian pathian ro bum thei ani si lovani chowang chuan zanina hian bum thei mia alo pathian kan nei awang hian mi hring kan bum mo kan ti hian ma ni kalawin bum reng alo ni chowang chuan in ngai to ma tong trayo thin lung taka pathian zonga om dan sual te hoi san ini phot chuan kan om dan sual te kan hoi san ani phot chuan kan ram le nam ma lo damanga kan sual kan lo ti to te ngai dam sak kan ni zelanga ti chuan lim le lom takin lalpa nen kan leng za thei to don ani ti chuan u lao te zanina hian chutiang kan ti lo na tur tan chuan keima ni han kan dau tur min te ve ni tro sing kan dam chungin dau tur kan nei ni nahuma zia ga chu kan hu nang ma chuang mi pakhat lalpa kan thil sual ngai tu tu suala thuron thin tu che om ti tlat chawang chuan in ngai tloma trong trai theilo tu le thin lung tagalalpa dora mo kanom dan sual kan hoi sana kan sim lo na turatan hian ni tin mai hian kan dau tur ai keima ni tang hian keima ni tang a suwa hi om ve ni nama suwa mi pakhat lalpa kala thil sual ngai tu suala thuron thin tu che so thomin ron thin tu su ni kan dau tur a chu chawang chuan ei ruk tur om ma chuanin sual a koropai chuanin kan fi hi mani ma sa ei ruk tur nom che korop na tur om che khan an sai zeu na tur om che khan mo nang ma suam mi bhan lalpa kal ti sual ngai tu lo ngai tu chok thin ro ti chuan in ne the ni ti kha mel ma se te ni lo mu ti ro tiang chuan ula tang van ko nga po niang te ro unau in kara po niang thil thang sanga kan na thona muna kan nu pen kara in ngai zawng te nura po niang tiang chuanin keima ni a hian rin nom na au mi chuanin rin nom lo na hian na sa takin
min heron tum thina ni yang zel chuan keimani atanga chuak mi pakhat diabol khan lalpa du dara ke kan pen zel tur kong ron dan cha khatum ve ni chu kan ram le nam dam thena turatan ipoi mo ni mo ka poi mo ni in ngai thom chungin lo tong trai la thin lung takin lalpa lo do la yom dan suwa lalpa du lo zawng i lo kal san zela i kal san ngam zela ni chuan he ram le nam tan hian haro pui thokan yanga i tharau tan pon wana ro wi khol khom lo ni don he le ro khol khom te chue a thu lo we mai tro e ko vela nuam satakin nom mai la wana chatuwana shom taka kanum de si chuan enge hlun no ma chuwang chuanin leya po rilu lim tak lalpa ni leng za thin ring tu christian ni tumla mo te chuan wana po Thlarau na lalpa ni leng za zel turin loin bua sai zelang se aram le nam dam na turatana Pawimawh Pali kanan soita ka te kha zanira hian ataka zawng tu le mang tu ine hi ka du puyem em sia ke nge po hianin man ka tum po kani zanira hian kan the ni Yesu Krista wangin mi chak lo point ka chakani tiro se ati kha mishing lama chon harsa zunghai te number 4 hankal sante ler te po kha kalsal har view po ni thei tro dot soi te po khan sim te po har ani thei korop te po kha han korop lo kha har po ni thei thil sang sang ma se mi chak lo point ka chakani tiro se ti tan mai ni mo Yesu Krista nen chon en kimiti thei ni ama nen chon en kimiti thei ni ti hi zanina hian a hlechiang tu le amang tu ine hi ka du pui em sia he ram le nam tan hian thilo pui tak mo ram ria te mi su ka ve dur mel mai su ka ve dur mo ram ri fengin ati sa takin kan juk thok thelo po ni theye ma se kan ram dam na turatan kan nam dam na turatan Pawimawh chu in ngai to ma tong traya thinlung tagalal pa ya om dan sual kan lo kal san hian lalpa lom lo zawng kan lo kal san hian he ram le nam tan hian haro pui tak kan thok ani rualin mo kan Tisa le Thlarau tan po hian pathian tan kong kan lo hun sak zel lo ni chuwang chuanin kan ram le nam dam na turatana Pawimawh Pali kan soitak te mang khan azanina hian ngai thatu zawng te Tisa le Thlarau athari malsawm na lo dongin lo chang ula kan soita zawng ataka mangtu kan ni sel thena turin lalpan kan tu soita te kan zatan Thlarawin malmin som sangro se amen pathian hena thong tra yang lalpa kan pathian min mangai tu i khongai malsawm na kan dongin kan changa kan lom hlea ti chuan mi fel lo kan nia i khongai na wangin tun tin mun hi kan thlengani ti kan sia e zanina lalpa finale siana min pek to kang zelin imi ten hena lalpa kan ramle nam dam na turatana Pawimawh Pali te ti mangin i thu cha nung tang mai nang ma ti nun nge mai puan chenom le ta ang kan puan chota zawng te kha ngai thatu te Thlarauin min chun som sakla amang tu kan ni se thena turatan lalpa kan thin lung ngai tuana nangin min thunul sakin min vel saka kan du tang mevani he ramle nam lalpa min buat seina aro puya he ramle nam tan hian ti ve tur kan nei ni chu kan ti ve tur re chu lalpa pha kang tokin kan han soi ni a tiang chu lalpa kong sanga mel ma se te nan na satakin min beya tiang chuang kan thalai puite le nu le pa thlengin lalpa sualin na satakin min beya ni kan ram le nam adam lo na turata le ke ni nge po kan dam lo na turatan na satakin mel ma se te ran min be fo thina ni ni ma sila sane thu kan puan chu atang khan chu lalpa kan dam lo na turata ram mel ma se te nan min be na zawng te kan fiat fia
lalpa mel ma se ten sumel ma ka lalpa mel ma se ten ale a ho te chu nang ma thu zo ka lalpa ne the ni sia kan riat fia thaina turatan zane thugal pon chwa tak te thara ven nang in mal min som sakla ngai thatu te lalpa nang in nungin min tho sakang se eng kim mi ro puilani se kan lalpa tu taki su krista mingin ikuto puya kanon hlanin kan dile amen ole zane achuan kha kan hun man thai ni sela Saltangte THIAN channel kaltlanga pathian thungai thatu zawng te Lalpan zawain malsawm vek chero se amen.